Awle, tuna kan thlir hi savawm no a ni a, thla khat vel bawr chauh a la nih a rinawm a, hnute hne lai a ni. Khuai kan zawn tumin a pui hian a tlansan a, pasal tha ten savawm ina a no a tlansan tawh chu a lam leh ngai lo an tih avangin a thih mai kan hlauh avangin kan hawn a. Tichuan a tirah chuan mihring hmu ngai lo tih takah a kawlh ve khawp mai a, amaherawh chu an han sawi deuh a, sim ve mai a. Tichuan tunah hian hei a awm a vi hi han en sak kan tum a, a duh lo va, a inpawt ve tang a. Tichuan kum khat dawn bawnghnute te mai leh rawtuai tih ten kan han chawm a, a chawm a hau tak ang reng a. Tin, a dam khaw chhuah kan rin tawh avangin kawmthlang lamah chhuah turin kan kai thla a. Vawi hnih kan chhuah tawh a, kan chhuah zah chiah hi a rawn haw leh a. Kan chhuah hnai deuh a nia nge tiin a vawi thum nan a ai hla ah kan han kalpui leh a. Thinlung tak chuan kan ui a ni. Amah erawh chu amah a a dam khaw chhuah kan rin tawh avangin i chhuah zalen tawh mai ang tiin kan chhuah a, tichuan vawiin ni thleng hian a rawn haw leh ta lo va, a la dam zel a nih chuan tunah hi chuanin sum thum tha zet chu a nih ka ring tawh a ni. Thinlung tak chuan ka ui ang reng a, amaherawh chu naupang a tih palh kha ka hlau si a ti hian ka chhuah zalen ta. Minute sawm vel ka thlir zui reng a, a kalsawn tak mai loh avangin. Ngawi rengin ka haw san zui ta a, a la dam ngei turah ka ngai.